Christmas chi bai o pol tlak thla lo thena tlang sama par vul chu ka khuwa vo zol khana masa nai ti ni soi thina ente nu hei isoyang kha alo thleng tran le ta nu Christmas eve ho don ve itel lo chuan engti na ma ni don lo yom lo na mun hi re veka eng thil ma nuam lo sin eng tin nge hun kan manang kapa kho har hi eng tin nge kan hnemang hun pui hi lungai na huna kan mangang mu so i thian te chuan puan moi tak tak le kor moi tak tak kan nei to nia biakina lam tu lan moyanga khoya nge yom veang shilava hai don vile nu vana tangkhan min lo ngai thala he hun pui lo thing tur hi kan hu phura kan ngai em che eng tika ma kan mang hu to don lo ti kan ngai tu phei chuan kan in zoom zo thin lo nu ik mangai na khan min wap le la nui ho le thei la kan vati em nu vana khan him takin mas lo mang ro o i him thin em khatiro nu Christmas chi bai o kan mangai che